ring tu te ta na thamwan na chu an chedong nu khovela kan chenga har sat mang an le nat na ten kan than hau lo po in min chim fo thin chu tiang hun alo thlen ni a chuan ring tu le ring lo tu kan ni hlo dan a in chen talawani sam number za som ni panga chang ni tlang te chu Jerusalem vela a angin lalpa chu ami te vela a thin tu na tanga kum khwa in Jerusalem kianga tlang te chuan hun son lovin Jerusalem vela a reng angin lalpa ring tu te vela po lalpa hi a rengani ama lal i suange po in kum khwa in khovel top thleng po in hena ka zelang ati ni kha boile natna har satna le mang anna kan to chang ni hian lalpa hi kan laka tangin alhata dei emo ti a olviawa ma se tlang ten Jerusalem an kalsan ngai lo angin ami te vela lalpa chu a reng thin lalpa lam thilowa kan chunga thil thleng mek te kan thina satluata min ompui tu lalpa hi kan hu kan thina lo ni mitam hu theilo ani wang hian kan tha alo phang le mai thin lalpa hian ami te kalsan ngai lova har satna kan to mek lain kan kianga a oma natna kan to mek lai po in min chel reng thin thina lui rom kan zo mek lai po in kan hne na a thul chuang lo min kian san ngai lo tu lalpa mu kan tur hian mel ma pa hian kan chunga thil thleng mek min mu len tira mang angin khoya nge lalpa tan puina chu khoya nge tidam tu chu ti in kan van le ruai thinani lalpa mi te zinga kan telve ani ngat chuan englai ma in min tha tham ngai lo samjak tu chuan thina lui ko ram zo ma ila thil thalo reng ka hlau lawang nang ka hne na i reng si a alo ti a kan hne na lalpa hi thamwan pui tham chu avani te lul em van kai phara leilung din tu engkim siam tu kan hne na ti shat tuka thamwan tha khi a chuang longe chu wangin kan chunga thil thleng mek ti ain kan hne na lalpa hi alian zok ti sherengang o ama thil that tu te a tha tham ngai si lo kan hne na lalpa kan mu fia tak zet chuan kan chunga thil thleng mek te kyang mai lo ma se chung te wanga kan rum na tur laka ne tu ni in chung thil te chu atlom chinani sam number za som hi panga chang khat lalpa ring tu te chu azayon tlang ti hin rual lo kum khwa a reng turang chu an ni